Lalte bung som le pasarina. Kaman vele kalawkal kabing bula chon rontia. Ke ain upa fema se chang hi chon achenui zathak thina nia. Alam chu ka hoi ve tange nge a ke mang thawina lai ve deuh a mel thatak zet. Amai ka du zong kalaw dream thinang mi pa nge kha nia. Suang to na le mangrama chau om tura kalaw ngai thin kha ka kianga nge lo om si. Achang chon mu mang mai ni rengin kanun man mek chu ka ring hel fawa. Zan thim kam hat sona tui taka ka mut nuwa jing ni chuak e ngoi tak ka mu le thina wang hian mu mangi ro ni lo ti chu ka chiang si katani in zan tina abiak thin ni maila suang to na rama len dun pui ka ban san thei chuang si lo kimte aru kin ke local sana atilea ama ka vain le chuan puli dina thu soi chungun em hena lo ngai thla a tur lokamin betu kha ama ni lo emo ka ti man hiala lo ngatingai nui put puta sangpui chon chik je thian min ena o sangfala melpa zeu zeu bok kanui reng lo za zela ka ti tangota thil soi om lo hi hrengai lo ka ti to kha a chet fu chang ai na chet fu lo hi tamjok ma ome puli dil thingpui sonia ti le ku va thel chu rola min ti zak lu tuk chut lo pop mai te chu ka chak zek nia puli ti le thorwal chuan kanak ne maron pi zewa ka phuzok nge ngatinge a sangpui bokin atia enge inin thil ru ni chin tangkhan inin beru char ti ka hrenga atilea o sangfalan ani enge kan soi tia zo chuan kan hriat phak lo in hriat phak sine lo min in biak ti ne lo changa o sangfala po chanda na wang chuna nui ve vur mai zo sang ipa sangem tin thu danga soi ta daya sangpui pon konfi tokin kapas do ti ka chiang ti ne lo changa sangpui pa suan chokane khom donia puli ti lena lo ti chuan sangpui po phur le to khop mai tak o chuan ni china ka soipa kha som veila ati hal zata ukim te tel lo hi chuan eng ma hi ti pe lo ani ber hi tereng mai kan som nge yang atia a phur lu tu result puang wat se ka van ti tak ati ngoi mai min som ve don lo mi usang fala na lo tia sangpui ro chuan ka du ve hlei nem che lo ti boxia tungei soi chu usang fala bokin ati lea i hriat ve ngai lo na ngai na mel tha a fela apiana nal jok bok ka ti le peka usang fala na huat ka hlau te reng nen nui chung hian iti tak zet mo lo ti a ani la chon lu bu khuma nia min som ve don chon ki ma karon kal puyang ka ti sin mo le ati chi chu sang pui meng boi na ka meron en hal vat bok kadar ka kanak ringota enge alu bura so na ngai to le tak ni o nang te chuk ka som turin ni leine midang som tura ka da che lo matia ton loka chanda nen chuan au ki poinang ta haulo ki ma hi bialu nei to turin ka tirenga duru khi nei nge mani usang fala bok chona tilea atong da na tang hian sangpui hian ukim te star ti hi ashiani mel ka shil silawa engtinge mo lo hriat ni duru ka sangpui na ti chon o atia sangpui na du khop lo nge soizo ta che lo ti vata usang fala la chuan ka soizo to ti le thingpui na rola sangpui ero angaya that mel to lo duruk chu nei mo tina zot lea mai theini tia chang tu chu rum je thian amela a chandana alunga oilo ti la hai rola ni lo soi thave mai la ivan sual takati po chuan ka hria chu ka soizo vek to lo ma ti le maya aum da na tangin hria tam tak nei po ni se engma a soi to po ka ring lo alo ni tak chu a ka buana tur po ni lo te chu ti le ta vela aum da na tangina buai ti la hai rola ni si lo puli tila ku va thel tur po ka thel zo pui thaka anau pan lai chan chin de soin usang fala ho chuan kan nui na sak khop mai zandare lechen vevela usang falan horo ta wangin kan pathum chuan kan ilam panin kan injui chho thama sangpui ril ron nom theilo chana kha to kina ru khin min sikle zau thena usang falan hena ukim te chungchang zo turamin ti wangani han choi mai dan tur ka hriat lo chu thu hran ni se zot maila tula ti chin ba keng ma min thil du don chong lo ti ka hre chiang ema ka zot du big box si lo nakina ho huna kanin biak na te chon soila min thil du mana tuna chon eng ma soi don lo lam khuang kung om na zon kan kalai chuan chance nei tu mi su chance ka pe don lo cheunia sangpui na ti chuan usang fala chu nui chok hoka aril ro me ka lo soi nge aril ru ni lo lu tu ka lo soi wangan nui ni zo kang ti ka ngai tu mek line ho tlang ang che min ti lea astik thar thut chu usang fala la ka lungoi lo wangania ho nga lo na chi po ni to lo hi ka ti jon ka en thladon chu nia atile tra la
an ko ta chuan ding in kalma saro ti na in kuang kwa awan ha thlak tak mutui o sang kim o sang fala na ti chuan ro sang zual i shile ni mo min ti le to engma ka soilo shim shim a hria ti po ka shelo ka lo ti ve wata o sang fala ro chuan ti khan ka hre chi ti na nuya kan chen dun chuan kan thela hai dun khop mai min chim bodoi ti nai mani hey sang fal i shil vai chuan i chak lo wanga ti le sham shama chans min pek zia don chuan tia fiam chuan i thove ni chu ti le loya in hnial reng su kalang sangpui ni ani photo kanin bedonia ka tia sangpui pon i thlen vele lala kha beloin min lo biang che tia ka biang wat tur thu ka soi nuwa kanin lampan chuan kanin zui thla a in kai tali chu a phalang chu mo ti le ka kudron von chu ruala nunglam ka hoi chuan an kota sangpui chu lo la ding renga abana ron vai lo lo bok musang fala a hoi vero chuan a kut jung lai chu ron ti pirwa a nui chung hian zo sang hi a hlimom atia an nui zui var bok sangpui ti ve maila ka ti chuan zo sang i ti hian ke ma hi kom thiam lo thin nia ka ngai che ati te daya avan in zom lo tak ka ti le chuan a in zom ber zo ka lo ma ti ya min en parent ti ka sia usang fal ke chu soi chi ning em ka hre chi lo ke chu alo ti ve chuan ma chu ken wata englonia ke chu ka zei ve vok lawa ka ngai tho che ma se hetia ka ngai che an ti hluai ang te ka zak thina ka ti ya ding me win ka tong lai chu ngun deuh hian mi lo ena nui chung hian i soi ngam reng hi ti chon thil hai je thian ke ena ka ngam lo thu ka soi reng sia ma se ka zakalom ka ti chu chiang le zola min enin heti hian a soya i zei lo lama ka boi lawa zei tur point ka du lo che hetia yom mangang hi nangwa ka du ber chu ni hemi je hiang tika ma thlang ngai su i mel thatak tilang thazol turai nung changmo te ne lomin luan liam tir zo atia ama chu ken kara amit mengmol chu amo yani kanin kari mi ten an thriat huna min mia in ngatsu kan pania kan hlim chuan chu bak thil dang khangai to lo ka soi zo ma min lo pot sathina tia soi zo man lo maila min chan da na wang chuan kalo mem thung kan kumin thlau chu thu ran ni se ka phu lo ema wang hen ka thla hi phang le mai thin yang po chu ni se ama rin na ka ngat na sa chu angai ti ka shebok usang fa lai ma ni thu tiama ding het la thin mi pa ni ya thu min tiam to chu chan tha tak wang ani lo chuan eng tika ma sut lawang hre chiang hle mai la mi hring ka ni miao wangin hlap tho nei ka nei lo thei lo ani mut huna kanin bia a kan school chol chunga ka ti tur min zo chuan chan mai dan tur ka hrelowa ka hrelo kanu thu ber ka ti taringota adik reng bok kanu hi kan boss ania ti tura soi chuan kan ti lo ngam ngai la i hong em tia ka zo nai ro mai thei tin min changa ai zo lama ho huna chuan kan reitlang pui chu re le rui don ani lali ka ngoi reng awang chuan ron tia ka lo ti chuan inuin thre se pui ti em tin min zot ta daya voi khat ma ka langai tu ngai lo wangin poi ka ti le ti lo po ka hrelo ma se hrelo se ka du zok a chan chu usang fa la hne na min then tura hril ka hlawani ka ti chuan nga ti nge lo ti wata a chan dik ta ka ro soi ke tum lo kan result te chuak ve phut se school no pang ka ni to lo huna ka ti chuan ka duai ni fing ma to aron ti ya aw tang chuan a hlim mele me mai le ngal mol min lo van ti om ka ti chuan i fing beralom kalal te ati ya lom lowin kan nui le ver to ma se aron ti le ta ka chuan kan nui lai chu ka to pa eng tak chu soeng mo ka kom chak thim la ya zo sang in na in lo kha soi su ka lo ti wata kha thil kha ngai tu chu po ka du to lo a hriat reng phe chu ka du lo le zual ka theng hil thei chuang bok si lo wangin ka ngai tu chu changin ka zak lu tu khi tun thlengin om ngai na po ka la hrelo ngati mo aron ti chuan ka za zuala ka du lo ni mai ka ngai thla du lo ka tia alo la hre ve reng te chu ma zok chu ka ngei rum hialani ani le ka soi lawang ma se street light ti le a he pai min ti za tumin mara ka che chen ate ka soi zo ve ka tumai mani ka mu te chuak ka mu don mu tui tin min chana po ngak man lo chuan ka off nga la ni chin lo ka vote ka ti te reng nen ka korlum hak lai te chu phelin tui ka in nga la ka che ta pianga usang fala lom ve je thin chu ka ngei tak zet ka phone ral rala chuan usang fala message lo thleng ti ka hrenga la ka thin phu ti rangin ken ngam lok lo he tim ro deuh chung chuan phone chu ka bana
WhatsApp lutin usang fala message su ka honga alo tlai ve to thoni hi karon ko to lo meng che tuideun muro lalte ti chunui varvar chungin ke chiara tun no ka zana zong te kha abo le duak to mut mai ka tum chu sangpui message alo tam khop maya kol the reng lo ti vel te ni nual mai ka zota engma ka shelo ti tlat ati chon ka changa ka zo theng hil dei lo male ma se zot po ni la engma soidu don chung lo ti hi ka ming ka hria chian thluk zetin ka chiang ani zinga chon sangpui tong thomin min ti hara a thoma tangin in hnoya lo chu mek ti ka hailo ni zana movie ken lewangin ka tlai war ti tia mudrei ka tum ve te reng nen ka pindan kongka churon ki kara hriat lo der ka tum te reng nen aron hong ropa ema jok chu ka phuzok nge ka kal lo ti ka hre chi bok sangzol harte in bia kan ngai nia atia kalamu hil der ngat ngata I harti ka hriania o dar kwa aizol kan kaldon ka man rei lo nia ati le chan ka ming zoka aizol in kaldon mo ka ti deuh vat bok o kaldon ma se chu chu ka lo kal chan berani lo ukim te diruk chu hriat ka dunia sangzol atia enu takhi chu o jingka reng kai thona tan chona holu lai deuh chuni kan hriat chinai nang reng lom ka lo ti chuan ibial pa mi suak sual tu khum pong a kha zot chuak ve te che vin je thiana tia anei tak nge chai mai jok niang le athil soi poi zia hi kala hril khopang o kalo zo tang inen tir tu chonim ni aizo chuin kaldon ka tia thadeu chona ni thule pe lo dan te cho soya local vela iom chona nuam dona ati mok maya ka chung te nan phalte ring reng emoni a khalam kha chu da thatai la ivan fele me minen tir te duwa ka ti chu kalom vio bok result thadeu nen lo ho se ka duni lo zo chuak nge yang che ti nu luk fashan in thumin cha ke hian ka zot chuak theingu tangemo inrini ni wangin in lama ti tora tam khom maya sangpuin min lo kai tho azara zinga tangin kala cheve charchara phone po kain man meu lo sangpui po rel ro omreng ma sen buailai te ni ka lo wangin ka call boy du tabik lawa tlai lama an lo hole thodona wangin ka zo ngai lo in engki ma soile vek don tho usang fa la po game sa khel dona ti mok maya inrini hi chona all ve thin khopa ti tur hi van ve theinia tlai lama sangpuin min ko la an riangai tu thu te ron soiluama natingia kalo ti ve vat bok tes neu min nei tira inrini ni sia result chuak han don lawantia kalau ho cha ka sin male ti zui nanga ho cha dan tu chu ka hria thiam pui khop mai kal ro chon ti fel hal vek lo kha thalom nakina kal le ngai to lo turin ka ti chon ni thawa ma se ti tur ka nga lo ma ti chu ka oi lo vio eng ma ti tur poi moi nei lo ka ti ya ukim te ba ka ril ru hen om don lo ti ka chiang ani zana in khom turin kanaw nen kan kal rola usang fa la po in khom atum ve wangin ka in chei uluk le bok aru ka in ngai zong kan ni wang hian in mu theina chan si chu zon ram hi ngai ve thin ukim te na hriat to wangin kanu te chon an hriat har ka ring to lawa ma se tun chu kan lal rot ki ma po tong theilo sot khop maya a thian pa in thilo turin ati nge moni tun thlengna la soi chok lo ve nge ya amak zok khopani tunge thu soi tu le kanaw na ti chon ka hriat lo thu ka chang vata soi rei lo sham se zanin chu ti chuan inga ti mo ti na chan ka zota movie en laglo lai ka neya ol samje thena tia ani hi le kha zir ngai tha trakin movie lo en thina ni chuano le kha zir thata che ka ti chuan ka zir zo ve ka ba ken ngai hle ne ma lo tia koi lo view nine ka naw kha ni tlata ka ring lo phal lo ani ber biagin kot kan thlen ma deuh kong sir dora chuan usang fa la te theno chon lo ding le thap to ani hi chu lai biang hnoya po hai thei po ni lo ukim te ka mu lo wangin en khom don lo emo an lo hak me ke moni ka ringa an thian ho hi hetiang hian a hmun ngai henai ngak khera zel usang fa la nen kan mit a in ton fu chon ka lai chele viau to anui zonga mit zim san mai te chuin me viau ka kalpel rola nui dar ro chon ngai ti thazan lova kanawe ro ake che boy mablo kal chakang tia ka kal dor lai chon katnuwa menon zuya khatiang kal vok su I thing lu tu ka te ya nal lam kha ka ngai tu man to lo ani khatiang ai che thin wang kha lom tin na chol da ta a soi chun jom do ni mo ka ti lai na ngoi tareng chu soi te che ka ti ya ani la chon na soi zo vek thu amin lo changin ngai tu zom ve to mai ro atilea eng thu nge ngai tu tur po ka shelo in kom po kanaw du da nang ngein kan rei lem lawa thu soi tu na soi zo ma ema wang chuan alom viau mai le hal
ro usang fa la ka hmu theina rem chang ani wangin nuam ka lo ti viau mai kan unawa kan in khom chu kan rilru kan pilo tak zetani ke ni chau po kan ni big lawang midang po hian vai chuan ka tilo then khatte ro star te hmu cha ka wanga in khom an om ve nual don ti ka hria in khom bana usang fa la te po ka hmu man to lo kanaw man mo ema wangin ban rualin in lam kan pan swing hala in kan thlen rual che in usang fa la chomi lo ko la ina kom to thu ka soi chon ban main in homi lo ti hem mai holawe kanaw man mo dewa ban vele khan kan ho hal dei lom ka ti chon ole ni chu kalon leng do ne ma ti chon ka ngoi renga lo leng se chu ka duwa ka du mai ni lo ka hmu cha ka nga ya ma se ka shelo ka ti ta zo ka soile thinang kanin kar hi ngai zong dangang kan ni ve lo wang hian ven thon tu tam takau ma anom dan hi fam kim lo tletani apoilo kalo beleng che tin kol chu ada zui ngala ati tawani nge yang engtinge ka ti ta kang le atan po shom veang mani bial nu te na po le na rem si lawa mi patan chuna tlom thlau viau po kari rel ru nom lo deuh chuan ka in thla ka sang pui kol ka tum zet na in tu na chuan engma soi pui ka chak ri lo ni usang fa la lung oi lo chu thlem dan tur ngot ka ngai tua a ina kal mai te chu thain ka sherum rum mai in chung lama thoma ri le hak thina ka ngai tua na hi atak tak ani thei mai ngem man mo deuh chuan in chung lam ka pana ka chiang ani usang fa la te thian ho nge yan ni han po ve ta mai lo chuan ka pindan lama bok chuan ka le thlalya dar thlanga in enin ka hmai vel chu ka thlek ka diklo lo om pal mul chu ka hlawani lali mintia wang chuan ka mengko ka engtinge lali kani tia hriat ka pindan kongka choron in hongin khata tomreng su kanon len hi lo chowat ro ukim tia bok chuan atia chana chang po ka hrelo epa hi usang fa la ne na kan in biak na te lo chiar ve thina ni vai chuan o atingin lo len nin hmel deuh hian ka tia ka ril ru tak chuan ka hlim nuami ti kha tin ka sam ka khui mam vek to choron tuai thur le a ani nomania ka ti chuan min ning mo kan hole mayanga ti khera ifmel chiani chu ti le ka pindan na tanga chu ka rola a thoma tangin ka hnuwa chuan min lo zui ve ngal ti ka hrebo sitting room a chuan lo thu thapa usang fa la nen po kan mi tain tong fu rang kher mai sanzual inai yom usai mona chuan atia soi zo tong e soi bel tur la nei zo a thu soi dan chu ka man chi alo nia ka tia ka chan chuan a thian te chuan lo nuya nia yomalom atile chuero ka chang boi to lo kanu omlo mi ukim te an chung chuan ka tia a hoi kol ngal boka aum reng kha atile maya zanjana khoi nge mo lo kal le man ni ka ti ril ruk lain bom hu te lo zo dai lom ti le kongka ron pen lu chu ruala usang fa la ve kher lo se chuan a sen hang pon in se poi ka ti lo te reng ne alo len ve chuna apotlum hanin ti lo chu ka ti ve tlat kanu hena lom thu soi hian ania ka du ni sanzual thingpui lo lum sakla ka boi lutuk zanin chu ti zom le to ka thil hnial lo berde zinga mi ni hialo me ina umu to mi chauka ka lu rol chona tia amo to thuin ke lo chang ve mai bok movie en ti senga che chona savio mai the ka boi ti engei ti don ka tia kanu mak ve na deuh chu zana hian ti tur hi zon hian azong hi ni ber chhun lama skula kal thin wange zana hian aw mai man ngai meu lo ti tur ka nga lutuk ka puan te so thle that ve ka ngai sa zon tam lutuka an la him thalo mem po ka shelo i u te so lo mut san dai lo la lo ngai ven vero atilea kanuin phalna min pe khlepa wang chuan ka lom ru kher mai kanin kar hi senga che chuan chu tianga ti chu karing hau lo mai thingpu ju sem lo in sai table a chuan ka da in lak ve to mai ro ti pa chuan ka thu than bok sanzual ipa sangem usai manan lo ti ya thadeu chuan pas ve mai chuan karing ka tia ipa chuan thil thadeu ka lei sakang che ati le chuan usang fa la chu ka in wata thi param hian me lo en reng chu ni in ka hoison le rang kher mai angai le nem ka lo me ka ti chu an thian ho chuan an nui dar dara min ti zam zo le to usang fa la tho thar chu ka en zu renga pona la chuak dei zuya ani hi lung oi lawanga ho tu me moni le usai mona bul na ya oma phal lo ti shemai la usai mona ber hian engma lai shave boxi lawa kan la boi do na ang riau engati mo mi mai in thil thar nen cha ka usai mona bok chena ti le min le sakatum tak tak ang ti ka hlawani usang fa la ka in thiam don lo lutu ni thowe ma se sang pui ti sakzo mai ro ka ti taringota
utlan te la chuan karil ru hra thiam ni awm fashan hian sangpui te chuan thil pek eng pawh pom vek lawm tin a lo soi ve bawka ka lawm ru kher mai sangpui pawh ka tih sak tho dawn lawm nang pawh ni hnar thei bik lawang a ti le tala usang fala lo lut ve che bawk nen ke chu ngai lo ka lo ti vata usang falan ka chana kha hriat lo ka hlo wangin ka tong ring lui deuh bawk side table a thingpui chu line ka bula chuan a ron thuwa a rim mol mai chuan ka hnar a lo ver le to ke ni nge ka ti sak veng che ti chuan ka thaw cham lek lek ama point lo chuan eng ma ngai lo ka ti thei sha ma soila ti le chuan nia sero sanzol usai mon a bok chuan a lo ti le a ti nge na po ka hre to lo ka du lo tak tak ka lo pas ve hlau chuan join lo ei jok donia ka ti taringota usang falanui ri po ka hria ani hi min ti lai lo tum hrim hrim emani fu don lutuk usai mon a jok chuan a ti a engtinge he pai ka tiang po ka hre thiam to lo tlana te nei ma in facial ti tir nge nge ka ngai u hria tan a lo ti a chutia thu dang a lo soida chu ka lom kher mai i che tho tho u kim te an a lo ti chu du vak lo niang nang ai na le tin ka tha a lo ti a anan nui le ria an thu tak lo ti shemaila hetianga anin hial vel chang hi chuan ka lo hlau thong deuh thin no ka sin line u kim te lo kala ka bengbula trudun kherangai mi yaron ti a ini nom kalte ka lo ti chuan ala nui vor vor zuya min chai ve phe thia tuma kaning ti lai hre box si lo sitting room lama ka phele chu ukim te thu soi wange ka thut na ngai han thut le chu ka hre tlat to a usai mona bula ka thu pe box si lo ka din reng lai chuan sangzo lo thute match chu hari ti emati zoma thu turamin lo ti chu ka lom je hi hre thiam phak kher lawang har ve thoma se hare mem shan lo ka ti a heng te chu kan soi dun dei to wangin a bula thu turamin te wanga min zo na ka nga ya ataka nui chuak lo mai la karil ruero chu andui varvar mai a har nge har lo ka hre thiam ta hau lo mai ti chuan mo ka ti deuh ha a ka fiam thu ni kha ati zui le wata ama chu ka len renga wang chuan a lai ve deuh nge mani alu hiat chung hian kan deng don mi ati ta daya kabula hian thutla tang che ti message min lo thona wangin an kat den lai te chuan abula thuin ka lo ve char chara om je hre thiam lo mai la ka lo tang ve em rengot som hi ganin chu ber chu ni hei hi a huai bera te chu ti a soi zo rol in ka theng hil ngal zel ka den lam hi ka ti mi lo nge tum po kan la tum chin lo thingpui hang in leila utlan te chuan in thla hrun hmel deuh tak hian a ti a te reng mai lum saum chaw lom ti a ka tho tur chu a ri trata ka bul che thu chu ka in vata a kat ken lai chungun deuh hian a lo ena midang ka in le chuan an ka den lai ba ka an ril run pelo ma se an hriang em an ho deuhin chawka lampan chuan ka kala sitting room le chawka hin hnai te mani se ka kal chung chu rei tak zetani tui chu ka in ngal khol khola ka zak lu tuk chu ka sa chuak vek hialani an hriang em le an ka den ba kan ngai tu si lawa an thak kher lo mai thei boka ma se hre lo chin in ka hre bok si lo an ni hin hre renga nga an hre lo der vek zok em niam karel run ti buai viau ka zak bok si thingpui te chu pek to lo mai nia ka du voi zong zong ala tru lo berang voi tru lo takani ka voi don ti tangial po ka in hre man reng reng hlei ne thil kharon thleng deuh thuta in sum na man po om lo ani thingpui chu ka thlit sa vek chu enin ka ding renga an mel mu chu ka hre in ka zak tak zet to ti nge na ka hre bok si lo za zela sangpui chu ka kol taringota kol la thei lo zuya ka mo che sin zo sangpui le pek lo thein ni si lawa hre deuh chung chuan tre chu ka choya sitting room lam ka pana anom dana hi chuan hre lawang mai nan oma ka voi rin ema wain an hre lo ka ring si lo an bula po chuan thu du lawin chawka lam chu ka pan san le ta hala choi do kan chu bo in ka trap lo chau to ni kan mu to a call po ka langam lo sangpui message ka chir lai te chuan ka mit tuet ling trewa om ve se chuan min hlia khu le vek mai tur hi nia ka ngai tak zet engei anai pumtel alana em ka ti chuan a that thu le lo ho chak thu bok chu soi le a lo ho dei mai se ka ti naktuk pathian ni lo ni kher bok nen sangpui te lo chuan eng ma hi nom form kim theilo naktuk cheu lo mai to ka ti ta zoka lo ho tura ka ti wai chuan a phi le chenganga numa chung nen anin bakkai le don ti ka hre chiang mai si ma se kaninga lo ma ti le chuan ke pon kaning
soi tur ka nga ma se tu ni soi na hun ani box si lo ka tap trep to ti chu ka thon ve le a eng tin tak mi lo chang leang mo a hre chak le mo tin ka ring eng chu chang nge I chi chile to mi ron ti chon rang je tian o ni tho ka hrelo ni ma mai thei ti chu ka thon let nga la hi ma bak bia ka nei lo niang a blue tick ngal char char mai lo tuna soila ka hre chak to ti ma se ka hril du bik lawa soi po ka soi chuang ngam ri lo a ti chi lo I lo ho huna ka hrilang che ti ka thon chia tu hei biak ti tu lam chu ka en wata ka ma zona tak u sang fa la lo ding reng chu ni in ama palian sia ka phu deu zok nge nge tu ma ka belo tin phone chu ka met thima tu na ka hlau ber chu ka phone a che ka nga sang pui ne na kan in biak na ai nang ti ka hlau ber ka message a mu ni vai chon ka voi ti a sang hal don tu ma ni lo kha thi bram hian min ena ka tuar zo le to lo sang pui nen kan in bia lom thil poi mo le thuru kan soi ka ti ya ama ka en na ta chu ka hoi san du bik lo eng thil ti pain ka phone chu ena ka lo lawat chu lungoi che lo ti om da na tangin hai rual ani lo thuru ka ti chu thuru ni lo se ka hril veng che ka ti tra lawang chuan a tho haka sangzual ti pain ka phone ron bana ka voi tia hria chuai chuan tin tha to pin ke lo tanga ma se om ziom lo mi pa zong na na chuan rei lo te min chu sang hal thuaya a hre chu ka ni vai chuan ka thenang ka ti ru lu hal mol mol mai password ta tia ka ngoi renga sangzual ati le ta ka chuan usang fal tu ma ka belo tak tak sang pui ba ka belo I du chuan WhatsApp a lu dro ma se sang pui nen kan in biak na ka chu chiar lo sham ro ka tia ka trap lek lek nia mole password nuai khat enga ka soi chu hrelo mi nuai khat password nei sian lu tin ka bula chen ron thua ka phone a hong lai te chu ka mu phe roi to WhatsApp a lu ruala ka in chut fai chom ron en vata sang pui nen in biak na ka chiar don lo lal te ti chu ka tho huaya ma se ka phone min pe ma chu ka thla muang chuang lo WhatsApp a chen a lut nge ya ma se eng ma ti loina chuak le ngala ko li sa in le nuwa ka phone chu min pe in engang thuruk tak niang mo tin an nui zuya trumdang angin mel tha ti lama lang to lo ka thin phuri te chu a hre thei hialin ania ka rin ni thuruk ka ti mol mol kha lungoi lo deuh chuan ka ti ya aron nui le a thalom in chen dun thuruk chu pui viawang hre tal ka tum hlei nem tuai biak ka hredu mai mai lo ma ti ya ka lunga lo oi chuang lo sang pui nen kan in biak thu ka soi mol mola min ring lo ti a chiang reng sang pui nen kan in biak ka ti mol mol kha ka ti ya eng po soi se ka lungoi mai mai don lo ka ti rel ru nak nawa ni lawe ka zo na ma sa che khan tu ma ka belo tin min chang ani kha ati ya a mela lungoi lo mela lang lawa ma se a oi ro ni dang ka hriat thin angani haulo I lo lang thu tani kha ma ni in soi thiam tum tak chuan ka ti ya dot ka soi lo reng boka lo lang thu lo se chuan khatiang khan ka chang bik me lawang male ani le ka ti pal ka lo lan thu ta wangin tin ka samaron tuaya ka lo en renga wang chuan mel tha min ti lu tuk su ati le khera ka hoi son rang khop mai ka ti bok lo che ka en na lamai meli lo dani kha ka ti chen an nui haka eng ma soi zui to lo in ka kuta vuana hey min hu nge ka lo ti wata nget zetina mer zuya ka ngai che ati le a ka mi da chiang min en bok ibula ka reng hi lai du bik lo chon ka ti ve a amit menga tang chon min ngai ve tak tak ni mai hian ka ria eng kim hi ka ngai bel zo vek to kabulai om lo lain ka ngai che kabulai om phei chon na sa takin ka ngai che atia abula ka om la ya min ngai na sa jok chu ka hre thiam lo nga ti ngei bula ka ma min ngai na sa jok mak ti deuh chon ka zota ama chu ken kar bok iu pat deuh huna chon ni hre thiam ve mayang hre thiam kher lo mai thei bok ka ti le a nakina ka hre thiam mai chon tu na hian min thil jok mai se soi mai la ka hre thiam cha ka lom ka ti lain ngai lo mai ro se ti tlata ka zot boi du ta bik lo ukim te a lo kalange tin thu dang chu ka soya ka kuta hum lai chu mel pa hian a hravek tholo ma ti ya anga e sam mel tak zet usai mona tim da ya ka ti le nuwa moma se poi hle nem hrilvek te ka du to atilea usai mona chon shema se poi ka lo ti lowa achan chu a om thin dan hi ka du lowa usang fala ne kan in kara hria chon ka thoveng huai to mana hrilla ka ti chon aya ti le boxia zanin je chu hria thiam harviao tikhanu mai mai ro hei ba ki chan ka nei lo hi ti chon hril hai zetin ka na eng chan mo tia ka zo chon chan rap thlak takani atile maya ka bo tu tul soi chiang la ka ti le lai takin
sitting room a kanu tong thawm kan hria a thian te chu a hlau lo ma se kanu o hriat meu chuan ka kuta vonna chu thlarang khop mai kan nui chu mi lo hmu man le ngala ka hlau lo ti le ka kut chu ron von le tuma ka lo da son vata lalte ati le a ma se tun din hona chuan vontir ka tum to lo shim shim a chi to ri lo tlet